Thawnthu ngai nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo Thawnthu chi hrang hrang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chuak thin to do ni ti kha min lo share sak do nia kalome tuntuma kan Thawnthu ngai thak tur chu OYAIKAN le PHUBA ti ani botu hi all town calabara lalming thang tak mai ania indona akal zut maya ne tu ani je aboka achan po hruai tu rem hre tak mai ani wang ani aralak mitang zong zong te chu sala asiam vek zela chutiang chuan alo hausa te hle maya ma se chuti lai ve thung chuan melma anga hle mei thunga abikin itu mi te chu alaka an thinrim le zwala Thawnthuwa ma se botu ne tur khopa ne tur khop chuan an chak tok box si lo chuwang chuan doi thil lama ngei tuana an seng ta zo kani itu mi te chuan doi thiam mei che pakati an neya chunu chu adu duwa achang theya botu thattura alo pen chhuwa chuan mi te chu an lom hle maya a hmel ma hlom ber mai a that ani nga chuan an hmel ma hlom ber mai a that ani nga chuan poisa tam tak le thawmhnaw te pek an in tiama chuta doi thiam nu chu nula hmel tha em maya a changta a ral thawm atana a chem te hriam tak mai a om chunga a thuruk nu chuan calabara old town a chuan lalpa zong tur chuan a kalta ni chulai hmun va thlen chuan khopuya chuan thil pat pui tham tak mai an lo ti mu mai hi lo nia an ram thren om hnai vel tak taka mi te zong zong local khomin roi ro pui tak an the a an lo lam mu maya OYAIKAN doi thiam nu chu mi zong zong mu turin aron pen chuak ve ta mi ten an lo mu ve le chuan a hmel that zia le nan zia te chu makti in an ena ni ta tur van sen phut nen te an te khina reilo te a lal botu hnena chuan chu nula lo in lan chan chin chu an hrilta a lal betu la chu mi zong zong in nula hmel tha alom zia chu an hrebeka ani chuan chu nula chu alo ko tir ta ngala mi zong zong te chuan lalpa nu pui ni tlak khop ani an ti threwa lalma a in lan ve le chuan lalpa chuan tha ati em wang chuan chumi ni lala chuan nu puya anei tur thu a hril ngala OYAIKAN chu alom hle maya chu tiang taka rangin hun rem chang tha chu a hmungal mai alo in be se lova ti chuan laltan chaw tlem te wat sei sakta chuda chuan lalpa mut thila tur damdoi chak tak mai hi atela chumi zo chuan luya in bol turin akalta ni a in bol zo me chuan khwapo alo thim to a chuta laltana a siam chu chhip chuanin lal omna compound a chuan a bakalta a veng tu te chuan an lo lu tir ngala lalpain alo mu chuan du takin alo kwa ngala chuta lalpa hnena chuan eitur chu pein a kut ngeya a siam ani thu te a hrila lalpa chuan a vai chuan a ei zo feka chuti rual chuan a mut chu lo chuak te em maya a chan po adam doi tel chu a chak em wangin a thok rang hle mai ani lalpa pindana chuan an oma lalpa chu amu hil ngal bor maya zan lai vel alo ni chuan mi zong zong an re duak nuwa OYAIKAN chuan a chem te pai chu a om chung tang chuan a phor chuaka lalpa lu chu a tanta a alu chu ai pa khungin dim te na chuak ta a chua pa chuan kongka chu a khar re ngal thlapa tu ma mu lovin khopui chung chu a kalpela itua a kal ngala chuta chuan lalpa ma chuan lal botu lu chu ada ta ni mi ten doi thiam nu chu a thilwati tura chuan lo tingin an hmel ma pa chu a thita ani ti an hriat ve le chuan an lom em maya itu lalpa chuan a ril ru siam fel ngalin calabara old town chu vabe ngal turani atita a in do mi te chu a khom ngala calabara mi ten an lo hriat theilo nan film khur
takin longte in caliber chu an pan ta ni lal mbatu tha ani tak chuan a hun ngaya an lal aron in lal lo wang chuan mi te chuan mak an ti tan ta a ti chuan anu pui te jinga a ho tu ber chuan a pin dan chu vakika engma chana a mu si lo wang chuan lalin chhunga hnu thok te chu ko khomin lal pin dan lu na chu an ti cheta ni an valu chuan lal pa chu a khuma thisen ten a in chi apian no elo mu chu an vak mu tamaya alu alo lo ti an han mu le takala chu vele ring takin an awa a khopum chuan an lal chu an suna an mi khwal mel hriat lo le mel that tak kha hotel velo ma se an lal pa thi na ne chuan in zom na nei tura an ngai lo shim shima lau thon omin an omang ti ngai na reng an threlova in do tur point an in rin bok hek lo chutia lusuna anom lai le pam zu in chunga an lo lam lai chuan I tu lal pa le a se pai te chu lokalin all town chu an ron pe ta thut me an ni la an throi tu ber lo thi to bok nen re lo te a caliber mi te chu ne in anom ta a mi tam tak tha ni in tam tak chu an mi tang an lo ni ta ni chuan he Thawnthu in min zir tir chu mel hriat lo chu eng anga mel tha po ni se nupuya emo pasala emo nei ngai reng su ti hi ani e tok te a